mun sang sang atanga INP Mizo channel ngai thatu zong zong te inza in chibai ule voin hi January ninga ni ania dama in lo om theu kan be sei tuntum chu international news lam kan ngai thanga inzawmna zir turin Putin-an asipaite Indian Ocean Atlantic le Mediterranean lama atir thuatang hian bul kanan tananga ral thuam chanchin lamte po kan soidon nia international news kan khailak dewa wangin thukal zel hi kan puang kim man don telova chuero min lo thethiam hra manga new year atang khan Russian force te chuan drone mangin Kyiv air strike an nei na sa a Ukrainian force te po Donetsk lama an chena sa ve hle poka Russian force tam takan that ti hriatani Ukraine armed force lam soidan phei chuan US siam HIMARS mangin Russia sipai zalilai an bom hlum ni in an soya adik GM tiro fin fia mai thei alanilo New Year vuak veta Russia chet nakha khovel ram sang ten an dem hle maya Moscow chuan an sipai somriat le pakualai thi angin an lo puang ve bokani January nili nimin khan Vladimir Putin chuan new generation hypersonic cruise missile athuam frigate indolong a launch le ta a Atlantic India Oceans le Mediterranean tuipuya inzawmna zircon donani Putin chuan ti hian soya hetiang ral thuam turu le hlo om hian Russia chu mel maram telakata a chan him dona kan ram him na hi na satakin atan puidonani ati nimina ral thuaman launch hi zircon ningeina langa zircon hypersonic hi ral thuam changkang takmai khofela atluk pui han soi mai tur la omlo ani President Vladimir Putin le Defense Minister Sergei Shoigu chuan video conferencing kaltlangin program antel puya Shoigu chuan tuntum military exercise na tumber chu Russia ta na hlo om laka inven na ani baka kan thian thate ne na boruak muan om taksiam ani ati Shoigu na soidanin military exercise a hian crew member te chuan hypersonic ral thuam le long range cruise missile chelek dan tur anzir don ani Russian Defense Minister chuan zircon missile ro puizia soyen tunlai khovela air defense system thaberberte apal tlang theya tuipui le khomuala mel masipai omna target te po chiang mangkhenin aka fu chat donani ati hypersonic missile hi US China Russia le North Korea ten an nei to hloma United States ve thum chuan aka thak na tur lam lesser turu tak alo boi pui vereng boka tunge chungnum perti hi ataka indawna om phot lo chuan hriat har hle don ani ber hi Ukraine indawna hian Russia chuan hypersonic missile chikhat kinjal amang to a an soi ang em kha chuan alo turu viau lo ni na langa tunami te hi enge mo an don ni Russian Gorshkov fleet rual te hi Atlantica lutin Indian Ocean an pananga ti chuan Mediterranean Sea an lut le ang zircon hi kilometer sangkhat range ni in sound speed let kuachak ani US Congressional Research Service na report danin Australia te France te Germany South Korea North Korea le Japan te hian hypersonic missile an buai pui mek ti ani vele boka Kim Jong Un kha na test to ni hriat ni in anei po nei to hian mai theiani US Congressional Research Service report chuan Russia le China hypersonic missile te hi nuclear warhead phur thei an ni hloma tin missile hian akal dan athak danglam theiawangin a target hi hriat mai a har hle ni nan soibok India le France tangkopin fighter le submarine siamantum Indian Navy chuan Rafale fighter jet alei don bok India and France strategic dialogue avoi som thum le parukna nei me kania
zanin hian French diplomatic advisor to President Emmanuel Bon chuan Prime Minister Narendra Modi le mipoimo dangte amuang. Emmanuel Bon hi President Emmanuel Macron rin rol berni in diplomatic relationship chungchanga a advisor ani. France le India sarkar indor na hian India sarkar malak na Make in India an ngai poimo hle don. French diplomatic advisor Bon hian Union Defense Minister Rajnath Singh, External Affairs Minister S. Jaishankar le National Security Advisor Ajit Doval te mubokang. India ina tumber chu ral thuama in tawdel ani. Amaro chu ramdang puina tello hi chuan Melma China te ang han el phatur hi chuan engwal ala ni hlei thei don lova. France hi India ta na poimo tak zet. India sarkar chuan ramdang atho puite atangin za 100% technology transfer abeisaya engral thuam po ni se ramdang puina in lo siam ta po chu ni sela a technology a khol thuak bermai ramdang kuta om tlat zel hi chuan India ina tumber in tawdel hi kan la hlat don. Chuwangin India hian technology transfer mai nilovin mel maram te khum turin design lama te next generation ral thuam nei atum chhome kani. India company lian Tata chuan C295 tactical transport aircraft siam turin Airbus nen inzawmna an nei to a Vadodara Gujarat an siam don ani. Airbus hi French company ni in an headquarters po Daulos, France ani. Airbus ang bok hian India sarkar chuan French company dang tenen tho ho an tumro hle boka French thiam na mangin civil military aircraft tam tak siam chhuah an tum mek ani. French Scorpion Calvary class submarine hi kumin hian siam zo man beisaya ni a. French le India tangrualin Mumbai dok yata an siam ani. India chuan diesel submarine po siam chun zom zel adu boka hetiang te awang hian French lam a hoi lo thei ri lo ani bermai. India tui pui mong pha a chuat ocean bed te zir chianga mapping titurin India hian French thiam na amamo a tin underwater drones le sensor te po French kut chuak alamamo hle ni. Indian Ocean hi the next frontier tia an ko mek ni in India chuan ven him atuma French point tran puya du hle ti chuan France India le UAE te chuan trilateral group an din chhota a Africa le Pacific tui pui vel thunun ne an tum ve hle ni. Tin France le India inzawmna chan lian tak pakhat dang chu space technology hi ni. China hian space lama mason chhona samaya India hian France ne na tang ko pa atum hle bokani. National Security Advisor Ajit Doval chuan Emmanuel Bon hi China ramri buai na kilometer sang thum zali somriat pariat sei line of actual control chungchang asoi pui bokanga. Tin Russia le Ukraine ten in biak na do kanan kil theina na malak dan tur an soi ho bokang. Indian Air Force and Rafale fighter jet alay nuwa Indian Navy point lay atum vele ta. Indian Air Force chuan an squadron tharatan French company Dassault siam Rafale fighter jet an thlang to a tuna hian Indian Navy point US siam FA-18 Super Hornet Iron Rafale an thlang vele tabok. March thakian French President Emmanuel Macron India atlo huna heng chungchanga hian inrem na an siam thei beise ni. Indian Air Force chuan Rafale fighter hi somthum le paruk alei to a. Indian Navy hian Rafale M aircraft somni le paruk leyatum ve don ni in report chuan atarlang. Dassault Aviation chuan Rafale M aircraft hi Indian Navy warship INS Vikrant nen anin milhle don ni inan soi. Greece, Indonesia le UAE te chuan Rafale M hi an mang me ka ni.
kum sangkhat zakwa somriat le paruka tang to khan dassault hian Rafale M hi an lo siam dai to tuna hian French Navy chuan zani le somli zet an kol me ka ni Indian Navy chuan Russia siam fighter hlui lutuk to te thak an du ta a MiG-29K le MiG-29KUB fighter somli le pathum zet nolan tum me ka ni Ukraine chuan armor ral thuam adong don amaro chu lai puilian adu zok tlat mai West Ram te chuan Ukraine tan armor battle vehicle spec antum le meka amaro chu Ukraine hian tank lian adu ta zok ani Washington chuan Eastern Ukraine lama inzawmna alana sattur thu asoya French President Emmanuel Macron chuan Zelensky bia in AMX-10 RC armor combat vehicles at hon tur thuarhil Australia chuan October thakhan Bushmaster protected mobility vehicles somkua zet ki fa pek thu alo puam ve to boka hetiam hian tran puitu hian om zela tin US President Biden appoint Bradley fighting vehicles thon atum vele bok he fighting vehicle hi US Army ten sangkhat zakwa somriat bor chowa an lo man tran to khani Ukraine sipai te hian lai puilian tank thatak an du zoka amaro chu an mamo ang lai pui an la dil chuak lo tlat mai an mamo ni an ngai hi tran pui tulam hian mamo lem ri lova an nga yamani don ni kan thlir zel don nia khati zong kha tun tumata na international news ral thuam chanchin te po tela kanan ti chuat the ani a thlir tu le ngai thatu zong zong te in chunga kan lo me